Fa te in pumkhatna ti an lo tar fo mai ni. A va lawmawm e ka ti a, a chak char tak kha an lawm em em pawh a ni lo. Zofa te in pumkhat nan Mizo fa te hnam hrang hrang awmkhawm kan ni a, pangpar huan ang kan nei. Chu mi chu Zofa helai Mizoram chhung ang ho hi in pumkhat nan tiin ruihte pawh ni lovin in pumkhat nan an ti a, kut an insuih a, An lam a inchibai lawp lawp a, hlim takin vawiin hman tur tih a ni mai a ni. Vawiin pawh hi hlim taka hmang turin i duhsakna kan inhlan bawk a ni. Chuan Chapchar Kut-a hi kan pi leh kan pute hun lai hmanlai chuan mi lu la tam kan ni. Kan khaw thenawmte kan run a, mi fe te kan lo va khat a ti khan khua te an run a ti khan, Milu an la a, tin, chhungchhia te, chak lo zawk te, tarchhia te an veng him a, tin, hmeithai chak lo te in an sak sak a, hna an thawh sak a, khua an veng him thin. Chung tiang anga mihring tha chawimawi phu te chawimawina ni a ni. Ruihte nan an hmang hran lo, zu chuan in tho mai. Pathian thu kha a lam lo a, khang hun lai pawh khan zu ruih an awm chuang lo a, mihring tha te kha an chawimawi, an hlim em em a, zu an sim kual a, an lam an chai thin. Chu mi ti ve thu chuan kan khua pawh hi ka induh a, ka ngen bawk a ni. Engtin nge hma kan lak ve ang kan khawtlang hian tih ka rilru a awm a, a tlem te hun chet tak a nih tawh vangin a thaw te in sawi a tum ve anga kan thei ang chu maw. Chuan engtin nge kan thang that venga chawimawi kan phu ve ang tih kha ka rilru a awm a, hei a hmasa berah thingtlang lo nei thin kan nia huan lo nei hmang a, kan lo chhuah palh a nih pawn kang mei thelh chungchangah kan thalaite theih pat tawpin kang thelh tur pawn kan kang stop tur a ni. Zan khawrawl bawkin tlaivar pawn kan thelh mai tur a ni. Sangkhat upa samsarih pasarih nge ni, sarih li nge ni kha a kum ka hre chiah lo a, Mualsang kah ah pawh khan kan u te ho kan pa te ho kar khat deuh tawh kang thelhin kan nu kan pa te kha an vak dan a ni. Chuan nulaiin zingah chhung kengin tui nei kan hnathawktu te hnathawk thiltlang kang chho ho kha tui te chawk in man chaw chaw te an tui an awm tawh. Nula leh tlangval an tan an zung mai mai khang tiang khan mi kan an lo ka tawh a ni. Chu misual tu tur chuan kan thalai te pawh hi kan zah duh bawk a ni. Run dawn loh chuan hming a ka zuk kal veng a, ti ka fe diam leh mai ang tih kan awm thin. Kan hre nual mai. Khang ti sing kha sim a tha. Kan khawtlangin a than mawh bawk a ni tlat. Hnatlang eng pawh ni sila, Kohhran hnatlang a ni emaw, NGO, MHC, PYMA eng pawl pawh ni rawh se, khawtlang huap hnatlang pawh ni rawh se, Hnatlang kan hotu tena a bik emaw khaw huap emaw anga an ko anih chuan ka tel lo chuan an hnatlang thei lo ang, ka tel lo chuan an thawk thei lo ang a kan tih loh chuan kan khatlangin hma sawn ngai lo ang. Tu tih tur mah a ni lo, a reltu tlem tena an rel a ni mai. Chu chu um zui tur chu mipui kan ni tlat a ni.